Ole pathian in huini hun tha hun lomom in pele ta kan thilwang kan thatwang ni ho lovin lalpa khoina kan changa huini thing hun tha mun nan pe pawangin a masain lalpa iswa akin omsela huini a chuan zinasi sa pathian in mihring min siama ama ne na cheng za tur min siam na te awanga mihring kan du zia te ama a lo don ve to te an soi lok kan dua chu status a te eng mo hi ka lo hnong ve thina as chu kha rewa ta kha chuan a jil ro kha a hnuah a lo zo le thia kan ngai tu na kha a lo zo le thina chuan mi zong zong te an lo thlir lo a tin ke pathian thu thiang lim hi amasain ilawai thlango Genesis bung khat chang som hi paruwa chang som hi pasali zo hian ilawai thlango tin pathian in kan an puin ke maniang kin mihring siamila an ni chu tui hrin ta sangha chunga te chungleng sawa chunga te ran chunga te lei chunga zong lei chung zong zonga te ran nung le bokwa ka kal zong zong chunga te thui nei ti rangu atia ti chuan pathian in ama an puin mihring a siama pathian an pui nge in ni a siam ni mi pa le mi chia a siam ani mani khan thonung a pek chu chang kan soi to khan kha a na ra thok nu tu bung ni chang sai tu kha kan soi to hei hi poin nia karil ruwa alon nang thar le a ma khan sang ni som ni kum som sang ni som ni chau khan lockdown chau lai vel khan hei keima hian har sat na sang anjai ti an tiang chi kha YouTube pangai na thana salu tu ka lockdown chau vela khan bible ka chiara ka chia zowa ka tong taya chung nuwa chuan pasal thasan sin hi ka tui puya ka boi puya maya zing tho ri ma tangin ni le in lockdown te ni boka ya khan kan man bok ne ka tiang khan hun ka manga chuta chuan keima hian hei lau na te ka tiang khan thil sang mi ron tak bo ka ni ka ti mei do ne mo ti te han tlani la scooty ka nei ve a si ken an hi che te mei hi chuanin kanan kala ka accident do ni mo ka tiang ren khan tlau re he kanun ka mangani ta chuan ke chuan ka te anxiety te depression an ti te ka lo hre ve ngai te reng lawa tu tianga chuanin kan chenu pakhat hian depression kan yan te depression po chu nge om zia po chu ka wa em dei lo boka tiang khan pathian i ring to lo ni chu te ka lo ti ve me china ka tianga khan keima khan ka te anxiety an ti kan nei ve chauta chu po chu kaman thiam lo wa chuan kan ko thana injin ni zan ko than chong chai ron zana hian ka se he an tiang chi hi ni ve in ka hria keima hian thil le hi lau le hian ka khata kanun hi tu tiang chuan ka tia ka in puanga chong chai pui turin ka in thoa tu ta chuan kan honga tu ka ko hi ani ulma pasal kha thon thu ai thak na salu tu wang hi lo mo ti hi min advice ta tu ta tang chuan ni thei hian ka hre ta ni tu pasal kha thon thu kan ngai thana salu tu kha hei pasal kha thon thu a chuan anin an runa an sa ta ba na bunga lu an soka ti te in tha na thisen chi wat tiang chi te kha tiang kha hi kha kan lo ngai tha bok sia ta wang khan ke ma khan chan chin shom tak kat tonga tu tilai a chuan in ti lum du na thin lung rum lung te ka nei ve ni nun dei dong na hian pathian hian ni hre to lo aniang tiang chi te ma hian sang in be na ka tong ve a ma se chu tianga ka ngai to chin chuan ka u ka ngai to ka fa ka ngai to tu tilai chuan nu pui ka la nei lo wa ti khan ka fa nu mai ta ka en kol tu po nei to lo nei lovin he tiang in keima apa anei chun tin ke ngai tua chu chuanin kanun kha
in ti hum chang thin mai la tu ta chuang ka tlan lu ma sak ba chin na chu mi thu soi ka hriat thin awangin Bible a hian ka tlan lu thina Bible hi ka theiang to king ka chiar ve thina ka thian ina min han zir tir chota ka chu lushing te hi ama ne na cheng ho turin min siama ama ang takin min siama min da ro pui zia la ya te ama ang nge min siama ni chu chang ka ke ma hian ya takin ni lang hil fia via tu chuan nun tut na mihring nun tut na te ka min chal chu ti pa ve ta zela chu wang chuan in voin ni a po pathian in anun hlui kanun hlui min chiar sak ve lo te ama duang taka siama ama chan ne na leng za tu min siam ve ani ti kha kan siam ta ka hian kha kam tok tok le thiang tok hianin hei kan nei zon na te mi te anga valiana vani lo ve boka mi hu sit te ni mai la chuan kan dor te hi pathian he na nang ma ne na len na te nang ma she to ting ti ten kharau lama shiat fi na kan nei zon na te lok pui na kan nei na tur te nang la she lo tu te pona nang man lo shi na tur che in tin ka chong chai china kan ei zon na hi ti hian ka phak tok tok a rem chang ka hmuwa ka dei ve hi chuan pathian tu hi pathian ina mihring min da tu sia te pathian lo hi chu kho vela bel tla ko om lo zia te ke mani na kan lo ra buak nem to a kan lo ti suam na sat to wang hian midang nun kong in sir lo na tur tam tak hi mihring pathian mi din chan na wang hian ka soi ve china ka lo shin ve china ti ang chuan tlei rol te college student te ti ang ho te a thil a an non oma kan han ti chang hian in engemaw an zir lai te atanga an khati anga kan han kom lel nuwa hian pathianin kan that lai hi adu ber ania chu awang chuan thil tu apo in wang lai in that lai chen ro ti te oma chu ti ang chuan ti in Bible thu nen te hian kan lo soi khuma chu enge ati chuan kan that lai adu na chan chu wang lai a chen a phal na chan chu enge ti nge ti te ni chuan hei kan mel tha kan ti tu ngai na eng kima kan knowledge zawa eng kim kan ke chap thiama kan man thiama chu ta chuan eng kima kan moi lai ber ania chu dal pana tua chu wang chuan chen turin min phala I fashion so a pokal ro ma selal panen khoi muna po in nun hang ro party ro ma selal panen in party lo chuan nakina kong dik lo voi khat in zo chuan in chuan in nun a tom takin in chir na regret a piang chewa in voi khat bo pel khan in voi khat ti chin khan ti chak na piang chewa kong sol in lo zo ze na chumi hnuah chuan in chira nakina in lamlet na hun tha lalpana pelawang chu ti ka alo oma voin ni a hian in ti chin ma in tem chin ma nge hian ti chin lo ula chu ti ang hui tu chu ti ang chuan pathian hian ama ne na leng za tu re mi sema edama kha a len pui thin kan ti a bu kha ti ang deuh khan thil pa thei angin pathian tu hi midang dang hi ka hrin ve thina kan thiam na te kan hriat na te tlema kan mola ke ni ang chu ti anga chuan thanem ngai na hian pathian thu hi ka sei ve lo thina ti kha la chuan hei mihring hi lalpan I magde mai chu tun lai din huna phei chuan I tho chuan nei lo te a za thla ka a hreom kan ti to a chan chu khuvel chang kan na in thil eng kim hi arang keng chawa chuwa chuan tho chua chu na mani to ka le ma zong lo tho chua chu na ang chia te khanga khan mani kan nun huma mani in to del tum na chung chang te ang chi te kan han nei ve china kan ti ang chi te chala te kan han sia kan nu le pa tam takhi chuan kan fa te thil han tho tira tho tlem ni tupanga kan ngai puya tho tir lo te kan du fo tamaya keng te poi kan ril do manga dik lo in ka sia kan fa te hi zir tir an hun lai hi kan zir tir turin ka sia an tho thei to kan pha kong to ka po in chu ai mo tho chu te lo ni lo kon om mei hi za tha khania
tu wangin khoi mo ti tu reng te poi za tha kan ni ti kan fa te shet ti re poi mo in ka hre te chuan tiang chuan kan fa pa engi pa he kum som pangan tin chho via engi adon an don chu kan hrelowa ma pathian khoi na in theng tok chu kan han in zir tir via kan han thil via thil hi a zei chi kan oma apa hi chu han sei lo kila thil hi zei vat mei kan ya tiang chi man vat mei chi kan ya tiang kha ka fa pai ro chuan om lem wa ma se kan in zir tir kan in ti tir chuan machine tum nom chuan thei nom ti ni khang an zir tir ve no do pa yang in ya ro sei len don ti ro chu pathian tu ni sela ke ni chu kan phak cho ka bible thu ne nung kong dik te kan zir tir ya tu tiang ka la chuan kan nu le pa tam takhi chuan lo atem mei ti te kan in lawa thok no mei ro kan in ti fo mei khatiang kha a thalo khop me kan fa te in ti huan tu nia a to pa kong sual kong dik lo kan lo an nan zo huna chuan an nan pui ti nuwa thok turin thok chok turin kan phut le a tu tianga chuan a lo tlai do chi tu wangin a hun la yang zela an kan phak to kang te ro chu an ni chu chang hian in zir te ri poi mo in ka hreng ema nga chu ke mana ei ka lo mo lo ya ke phei chu a chung ko le the te mani la an ne yang ang te a kan thok yang ang te a the chu te chan pui thin mai la a tam zo ka chu mani nom chen nan kan lo mang ne sel tu ka ko ingi kan chen pa ani chu wangin a san na ka da ko mai ni nom pui kai ko zel kan ma mo chu gan so kan phak to ang zel di kan ti tu la ni ti la ya ka kan sei non le tu ni chu gan so ni ko ina kan chan te hi kan hriat thiam fo anga ya chu gan chuanin khoi na hun hi bible mi chu ala to hi kan hriat da chu da khoi na hi ma se kan mihring ni na hi ro i chuan khoi na te mangai na te atlem tu to kan hriat thiam dan tu chuan mi that na lai vein hu sakai chuan mi that lo na lai te kan in hu sak to a khoi tha kom kan tiang chi te po hi khoi kan choi rualin an chu ti lai an mani din mun thalo lai an om dang khat thalo lai kan soi du fo mai chung song chuan mihring hi in lei na te in il nei na te kan ta sam tu to chu tiang ani wang chuanin kan phak to ka nan i suwa hi ban phak ka om lai nge hian ho iban an lam ik la yang go lakina kan fa te mo ke ma ni te na tan hian kan ro nei chun an ni ti sheila nu le pa te po hian chan i la thalang go kan fa te hi lakina van da mo e le ya nge van dam kan sia ne in chu ko den chan da thalila chung chuan kan phak to in ti kan ti tu ni da pia chanem hi anga kan ngai thina mihring te hi kho sa ho tu lalpa ne na cheng za tu lalpa ne na i pol ho tu kan ni la ya kha kan chian fo atula chu chuan mihring duam na in lalpa kan phat fo a mani fing ne hria kan ti na in lalpa thara thiamin kan lon fo mai chu lo em chu ti la ya chuan mi sa hei mi dang ta na hing ni te lo em me a na china karu ruwa ram nang sok chu voin ni hian kan fel lo na le that lo na angin lalpa chuan min poma kan phak to kan theyang to in ama rong kan bol ve ta puwa chu nga po chuan kan rim min ti sak se la tu ti lain kan thin lo na lai le kan thiam lo na lai mi ten min ron sei fo maya mi han sei chian na kan don te hian mi hing thilin har sak na tol kan ke ma nia in thiam lo na te ngai tu in ngai ruwa ta soi chak lo fo te kan nei fo ta maya chu pui ema ana khan amala ma hian ka soi te in ka hre lo wa bu chi the thua hian ka ru hian in lo khat le maya bu chi the thu kan hmuwa bible a chuan khata ling zi nga tla te atia kha
voi nia hian hing si nga tla kan ni na hian ke mani hi mihring thila hei kan ron tro chuak ve do na chung kara chuan mi sai siat na te mi het na sang in an han sia min dip nan le thina ti tiang chuan khami adip tu hinga khan kan lo tel ve zo kan ti hi mi that na lai ba hu sak thei ba an that lo na lai le an nun kong kha ka dip tu kan lo telang ti hi ke ma chuan kha bu chi te tu khan ke in lem fo wa chu chuan in kan nun kong min shuaya dal hezekian asipai te ne na ke ni lama chang asuria ne na nin do do na nang kan ne na chang lalpa pathian no ni an ni zo sipai mihring an nia atia ka pathian no he na lian ema chu vain kan lama chang lalpa an chu chuan tu pon ni sei se ma se la min dam ma se la lalpa ka bel sata lalpa nam ka hoi sa chuan lalpan nakina kun cha min la pianga an ni tan ka chong cha ve thia min dem tu te tamal som na kala ni ve thiang ti hi ka jin thata wangin chaklo chungin mi ron tu po ka nei tlem khop mai ti ang kara chuan ke man ti hian bible te le khabu sang te kan in khom ve a chu chuan in kanun ni soi soi fo a har sa sang kan to a mi han chong khum ve bok mai te chang song ka chak chin atar hi chuan ka status te po ngai nom lo tak tak om ve chin enga tinge ka ti chuan khatia ka soi ma ani kha chuan mi ten min lo dem na zong song kan shet ve te kan chunga ril du thalo an lo put kan shet le chu changa te yen min va chaw ve thina chuwa chuan lo pa chakna an lo don ve zok na tur te na an lo in shet thiam ve zok na tur chen khang status te kan mang ve thina an ma ni ka ba huat na ur wang ni win chu tinga chuan ke ma ke in fui chak na zok te midang te ta na thalo tur te a chong kam ka lei ka lo khan to lo na tur te a ka tin lung ka ti thiang him zok theng tur te in ka ti ang khan i ven nan te kan mang ve thina chu ka status te hi a chara ngai nom lo te nom lo te om ve thina chuan ke ma ke in fui na zok ania midang te kha ka badem nang ngo rang chin lawa kha ma chang khang ke ma nge ko in ven film ko ka ai zete voi ni apo hang ke in zil me chau ka la nia pathian ko ina ka changa te ka bi ra dan to te pathiam lo ba chu wang chuan thara wa kan lo khat reng bi lo ba kan lo thiam na le kan lo film na te a thlem ve a chuan chu ko ani sela no le pa ni fin kan nei ve lo ba a chi te ang chuan pathian thu at pon ro se shet na ko a po ko vel thila pon ro se ke ma ni in hai chok kan ni wang hianin an thu soi te kan status te a lai thau nom lo tum ta ko om chi nang chuan no pan ngai tam kan din hal ni sela in lo ko tu te in lo ma e ang a kan lo ti ve te po a to pui to kan lo om ve te se na tu hian a chong chai china ke ma ngai ko ni tin in en ngai ni tin la pa lai ngai kan ya ama tel lo hi chuan ti sual dan mai kan ni chuan heng ang sermon te kan siam de na chana te po hi keima a thin lu khat li ama kha ka soi chu lo chuan a to pa nakina chuan lalpan a thu ka lo ti ro se lo chuan a thar min pe the rong ti ka na wa tu wa chuan te nge kan ti ve ngo thin nia ngai tha po sho mang he voin po spia microphone ka kingang ka te ka lo the ni la ka te ka pa yin ka ti ya chuan a ngai tha te po lo sho me the ya chuan mi chong trai puina kan som ba boka ate angin mihring hian in hmangai ton tu kan nia mi chak lo te ti chak tu tu sang ke mani bok kan poi mo ti ka kan she thai poi mo ke ya a that na lai au mani chuan na pan ma min som sak sela ke ya sai tu le angai tha tu te khana bu thatin nom pe ka shu le turing tu ring le pan ma min som sak se